ole ka subscribers fel tak tak ten until ton te phal takin Instagram lama min ron shil hloma angai nom hlom via wanya ole ka subscribers ten thilmak tak tak an ton an ron thon khom ngai nom tak tak te chu kan clear ho don ani The sunburst flowers calling on warm days overdue. But atong tu ten min shila an soidanin karon soi top mai dona kumsang hi som pariat April thla khan kapa hian min boral sana athlathumna July ni ta in ka shia kaleng chuaka chundar khatvela in lam kapana kapa hi police ani kan in lam kapan meka kan in chu ka mu thei tan to a kapa bike bula ngei mai chuan kapa angchia police form ha hi ka muta ani pon min lo eni na lo nui sen sena alading ring kan chen omte in ka thleng trep tia kong chaklama tangin ka u ron tlan thlanen kan in tonga ka u chan miron ka wa wangin ka hoya second nga po ni ka ring lo kapa lam ka vo en le chuan alo bodai tun thleng hian tunge ani kapa kha ani tak tak engem ti ka lein zo treng he ka thil ton hi kanu le ka u naw nu te chia kala shil ka thil ton ve ataka ka ton ngei shil tur che kaneya reitu rei ve deu to a kumsang ni paruk phai bu seng hun lai bor vel khani a phaya kanu te bu seng tur fe chu kan vazui ve a ka thian te pahni nen kan ni tlailam dar khat bor vel ani ang chumi hun lai vel chuan kan thian pathumin kanu te bu zaina pia loka kan kholui tui tho kan ti mai chu alwang ve boka chuta sanghaman turin kan wakala chutia sanghaman tuma kan in siam mek lai chuan kan chhakal loka tangin leitlang lian puinin hian minron vom thla thuai mai hi kan she thuta keini chuan atira chuan keima ni le keima ni emu kan in ti maya mase minron vom le meu kha chuan kan han hui chawa kan en mek lai chuan no pang keima ni aya u shit rolvel hian yang chumi chuan ron dak chuak lul maya alu chia amu theya chumi chuan min lo en renga a khisek boka minute ni borvel min lo nuya nimkara chuan a bole dai mai sia makkan tilu tuka lo lama pokan ngai lem lova aron da chuana nim chu chian tumin kan han chhota a engmala kan hu bok si lo nim te la kha puitling khup chen vek kha ni sia engma nim tu le nu ma kan hu bok si lo ka ton tak tak ania tun nuwa ka ngai toilet le hian makka ti thar zelin ka shia nikum December thla khan ka college kalpui thin ka thian pa chu Delia azina kan in bia a naktu ka kan ron hu ang ti in bin shila zana kamuwa kamu manga chuan ka thian pa chu kalo muwa kan lo bai du nem ema kan thil ti ber tur chu ka hre chuang lova kamu manga chuan kan thil ti tum ber kha ti theilo ni hian ka in shia atu ka kan in biak le chuan lengpui airport a chhuma jing na salutuka kan tum theilova kan thlok let le dai lo ti makati velu tuka karon share ve che o kan no pangber hi kamut pui thina manjan chu zanlaya ka phone khoi lai minun in siam chiat khum ringot ani chu a tho a ni karing maya ni zan khana ron le a tho a han ni do che han in siam chiat khum kher chu amakati ve mai zan kha chu kamu manga hian kan venga hian mi thian lo oma kan in hi thlan mual kal kong ania chu kan in ko ta tang hian kalo thira ruagan ron zon pheikha kan veng YM try to pakhat kha kalo bia tunge thia kalo tia a ming chu tak tak ka soilo wanga moi zuala alo tia ka jin lo om ve te khan zuwa in na salutuka apuam ve kan lo tia chu atu ka chuan mi thi kan lo nei tak tak ke po chuan kalo shilova ka thianu hian min ron shila tunge a ming ka ti kha moi zuala anti in ka shia atita ka jen pakhat alo lut le a chiang deuh hian a ming chu moi zuala ani thu min ron shila chu pa po chu mu po kala pungai chuang lova chu he deuh chu lo ni tak tak bok hei hi kanu ton ani a chun lama online class kan kalawangin kan in lo na mu balu an lot chu jingkara tho mai kan tuma jingdar thuma alarm ka seta darli vela tho chana dar ko ma azo man kan tumani ma se chu mizan jinglam dar ni le chan ve vela kanu chu har lul maya kanu te room le ka room hi playo ta pindan ani a thoma in shat po thei vekani ka thawa mai ka phile room vela ka te kwal thom chu kanu chuan a shia a chu thoma shia ta reng lai chuan ka alarm set a lo ri a chumi rual chuan te kwal thom po chu re ve ngal makani ome
ke ro chu alarm rik nuwa chia ka thau thung ama ka ti zia li athil ton chu elaya soi hi kalo shil che damlai tha tia kan soi thin te hi ni theyengem o ka ti mai mai kumsang ni som pakwa khan kapu in min boral sana chuti hun lai chuan ka fanu hi kum limi ani hunte kal hreta athi atanga thlanga tharuk vel ani ang aruma hian ka fanu hi a in khwalem thina thilpa ngaya ka ngai mai mase wai hi ni tin kapu mutna medress noya mo lukham noya mo hian a elai hi loda asia maya boite tinge kadu itia i e ngai si lo katia ka fanu chuan apuina e ve duwa ka pe ve lom ati ni chu tu apu katia apu thi kha alati le zel zui ka chen pui dang te ka shila apui na nga ya aron tlo ni chu anti maya mase huna kal le sheta voi khat chu apu ru ma in fiam lai tho hian a chap ta a motor chu a mora hen lo wani na lo puta boite tinge ka ti chu apuin min lak sakatum anti mai chu ka tlan chhuwa pui ngala chuta chin chu apuru ma hian in khwal le madu to lo ba ka kan phal to lovani chuan amalama ka soi wai du velom ka ti kha kapu hi adam lai hian chuna wai ka chum sak zia thinani a chan chu tar chak to lo ha chak to lo ani wangani kan chung ko hi pathum kan ni a ka ule kan ule ke kan ni maya ni kha chu ka zen hi adam lo thut maya kan chung ko na trul enge mo tho turan lo nei luma wangin zir lai kan ni boka na tho tur nei em lo nen ka u nen chuan hospital a chuan kan ria puita a zan ni na chuan ka u nen kan mu lai chu kan chunga hian thli thlok ang mai hian le thei to pa po lui ang hian chaklu tuk mai hian enge muni hian min lo le pela ka u nen chuan kan tho ruala thlan ta vek chung chuan ke phei chu ka tre chep nge ni makle em chu chuti lai vel chuan kan bul loka ward danga mi te chu an ron trap chuak ta fak waka andam lo chu lo thi hi lo ni a kha thil ron thlok kha eng tak niang mo kumsang ni som ni ka thil ton pakhat ka lo share veang che ka mel hriat po ni lem lo hi dam lova a chau em awangin u anga ka en hian nang lo tlom ngai la ka naw pakhat hi venflon lo wa sakla drip khi lo khai sakte ti a kan omna chak lo ka nia wangin ka choi kham chuan ka han kal maya anin ka han lu chuan ama hi lo chau to tak seta ama venflon lo wa sa po thlan fi mina bwal na sat em awangin a be nge thei to chia lova ma se nurse senior chu panu thianu chu lo thlen awangin keima chuan ka wale talawa karil ru te chuan adai erei ka waring lo em ka tiril ru a khati khopa chawsi hospital an pon pui lo te kha a ang lo ka tiril ru khopa ma se covid in khar khip lai lo ni bok nen ama la khatun ma in alo fel lova damdoi suffer wanga khatianga lo omjeu zewani wangte po kha ni ang achung ten nga ya an lo nei to ang kha lo ni ve a ka u hne na tanga chanchin ka hria danin chuan ke chu ka hon thlak san le tamaya zana ka han mu kha zan laidar som pani vel khan keima ka mu hi ka hit teu chu haya launa hian min ron man tlat ani chu ka khumbula hian kani denu fa hian mu ve thawa lo tur engma phe chu ka nation lo ma se launa riau kha ka nei kamuthil reng lai chuan kabula tu emoding ang hian ka hretlata ma se tungi ani ka shelo chuan kamu hilai chu ka har ta lola kani chu alo lamu lawa kamu mangmai mai ani chu ka lom ril ru anga reng hleya ma se kani chuan zan ina injection ni tumpa kha ton mai kha na bora la sin atia kani chu ka thil ton chu ka shil ta ngala aron tlo che ni don chu atia ma se ka hlau chhun zom te lem lo ma se mak chu ka ti ve khop mai tharau vel hi an lo om tak tak ani ti hi rin na ka nei ngit tlatani voi khat chu kan thian hawin ria khom kan rota kan thian hawi pali kan ni a ka thian nu phai khuwa ami te in hnwai chu arem do na wangin ria chu kan tumak khoming hi thupa du awangin phai khuwa kan ti mai ani kariya na turte in hi kan ina tanga hlat ve dewa wangin anu hian ma nia kal phal lova ma nia kal kalo tum ve to laklo phone signal om box si lo keima in kal mayang ka ti thlata anu la chona phal box si lo kadin nial ti tran chawa anu chuan riak ve lo mai ro min ti awang chuan dile tunge min thla ang chu kan ti le na no a i u kha then om te na kha na om kha fa awla in kal pui ti ro atia
ka u chuan ka thianu te in thlen ma deuh hlek thleng chu min thla a meichhia ni ma ila ramhuai ti vel chi hi chu ka hlau vak ngai lova ma se khamiza na tangzet kha chuan ka lo hlau lu tuk ti hi ka in hre chuak chiang khop mai ka thianu te in ka thlenga ka thian te ho chu an lo kim thap to a ka lut chia ka rin a thim zui ngala inverter le solar ti vel an nei lo awangin mombati an hmang maya mombati chhuar om chu khonga e lo lak sak ram turin min ti a ka phone flashlight chu on chungin ka vakala an mombati chu ka muluk lova chuan ka thianu kan riana in nei tu te ber chu ka awa lokal lok turin ka tia chuan ka soi zo chia soipo ka soi zo ma chuan ka dara hian aron ban thuta ka hoile chu ka thianu zong ka mulo chiang lutuk mel pan khir lungnuai nuai ka mu thuta chiang takani ka aw ngal thota ka thiate chuan local ngala current po chu a om chhun zom vele mai boka ka hlau lutuk kha ka mu thei chin kha thim pa engma ka hre chhun zom to lo ngala ka harle chuan hospital a ka lo oma kabula chuan kanu le ka thiante chuan lo om thapa khatia ka om chan kha min zo ta ka shil lok theilo ka khur ngal char chara anwa chuan ka zia om vele dewa ka soi zo chuan kanu chuan khati hun lai vel khan phai khwa ka thianu te then om nu chu an lui kala che swala tuya atla hlum ti chu min shila kanu chuan athalak chu min mu chuan ka phuna salutuk ama zana ka mu nu chia chia khani chu Sunday ani a thian hawa picnic kan tuma kalma in eitur te le kan tuma kan kal zela heta ka thil ton hi mak ka ti khop mai ka pu thi to o chuan ka phir pui nu nen kan mingin miron kawani chu ka thian nu le ka phir pui nu chu an tlan chingala ke chu ka hlau lu tu ka ding khong ringa ka mingin miron kaw le ka tlan chebe ta a tuma ka mu mai lo ka phir pui nu le ka thian nu chu ka kau ta vak vaka an ron chhuwa ka kalom khop mai rang takin in lam kan pana ka thian nu chuan trap trepin makati zia soya ke bon ka hlau tak ka zet kanu thu soi pakhat ka hre chhuaka mithi to te hian an mi mu du te hi an tlo thin ti hiani a kapu kha chuan ka phir pui nu nen hian min ngai thin emani he thil thleng hi ka thei hil thei to lo kar khat lek chamin kapi te khwa ka zina kar top in rin ni chuan ho tumin sumo ka changa alo thlenga ka chuanga kan tlan ngal kho pakhat bul kan thlen hian bolero le scooty hi an lawin su a scooty ami zok chu a thi sena chhuana sat em awangin damdoi in laman lo pan puya bolero seat nunga hian nula pakhat thu hi ka mu a akhal tu pa bula hian nula so na vm ka watiringuta driver chuan tu nula aron ti deu hoa I bolero nunga nula thu so katia mami keima chawin ka ron tlan tuma ka phurlo ati chu makka ti lutuk scooty khal tu hi ama mulo maila nula ani ti ro kan soyanga ka sumu driver chuan na thian pa alo ni awangin kan omve de urenga anu re lote ya nula kha boral thu kolin an ron shila ka ngai to a bolero nunga mi kha nula chu ni thei mayangem kati ma se nula boral ta mele pian ka mu ve man lawa wangin tungia ni ka hre thei ta lo ole inthil ton minon thon tu te inthil ton te ka lo chiar te lo palani chuan miron hria tir le ngei ula achan chu ka chiar kim nge in ka in hria a adot le part 2 alom do na wangin adota ka ron chiar le mai do na message dang pa ngai te ne na in pol no ya wangin ka lo mu mai pal lo theya chuwang chuan miron shil non le mai don nia